chibai le vek ule I thuvan tur zan in thuvan tur kat soi ma hianin I thuvan tur ron tho tu te zinga khan ti mai kalo nei mai theya kalo nei ni chuan ka number 8974034793 a khanin min ron shil le mai ula ka buai ve lu tuka ka kha ka ron soi duwa zan in kan thuvona tan daniala bungthum changsom pasari le som pariat kan pathian arong kan bol thina chuan ro tuina mei puya min chan chuak thei chi a ikuta ta po olal ber min chan chuak mayang chuti lo po ni chela olal ber I pathian te rong chu kan bol don lawa I rang ka chak milim din po chu chibai kan buk hek lawang ti hi sia ang che an ti a kadam le ang ziak tu Hriatpuia Pachuau then rukna ka hmui chu tu emo hian a ron tok zewa ka har chuan uvulin akutin ka hmui chu alo khoya mu anu ani hi thoro a ron ti a jingjinga min ti zak ngal pang mai I chilutuk ti le in khu karwala nui hakhakin ron thova tangche atia achhuak zui ngalin ka sia ka tho chuan min lo nui vur le ngala avani khwa lo reu tak ei rong kan bola chungte shat lo lain min fiam ru le zuk thien ka zak pe to bik lo a ho e mai ani pu abial panin anin mo lai ka mungun e mai a ti tu tu zwal ka zo hnu chuan ka present don chu ka va ena pheikhok flat moi deuh mai le roslem alo da a chocolate moi de vin alo da bawk nui varvarin pangpar chu ka hniama sangarim anam vengin ka sia ni e a perfume man chin khan akap chiang mai pheikhok chu ka bun tok cha le ngala engtin nge mu ka bun tok ka sha jok ni lim de vin ka enkwal vela anwai bera le kha alo da chu ka lawat he thu hi alo inziak lim mel mu hi anwama nuam ka ti em chu ilim mel mu hi ani amber la si telal nu ni om reng amoi ani kamita chuan inui melin min ti hlima ilungai melin min ti nwal chen I engkim mai hi ka engkim ani ve mai hian ka shi china chongka manga ibula ka soi chwa ngam lo thumoi tin hi itan zia chwa ka du chen Christmas lo theng turatan he ka thil pe ki min lo pom sak don nya ti hi romantic no cho kan ei don ne uvulin a ron ti a min ti buai hi no ma ti ve chiang lom in khung fel zung in ka chwa ka choi ka siam ve nga zung bok tukin kher chu kamu ta fu lu tuka engkim mai hian min hlim pui ni in ka sia chuna chuan gp te na ka han lenga alo rai lang ve to khop mai min hmu chu alom khopa chei turanga viau bok chuna mi turin anu in bal chuma a ute hon sakanyang khom ma be deuh mai chu bolin kan ei duna arai lo lai po a thei thur du ani bok nen arai phe chuan ei thei takani porna tham loi lo ma ei le bachum chu thurin thlangra kan da daya nga pa in thingpui kan lumbok sanga chanchin te ka choi kai puya athil min pek te chu ka shil ve boka min lo lom pui thiam ve khop mai thingpui tur a sota ka chuan kan eita a tui ka vati mai tak gp hi chu arai wange muni ka ti a ei theile papap khop mai tlai rong bol hun om vela ka ho chana lengfo turin min cha bok ka chan nu hian min ngai ve viau thin ti ka sha a hetiang ani ta ka wang hian kan tlo po lu tuk talo kha anya alo vui ve na sa po chu ka thiam thau mai mi zong in dong ma se ke ni chuan kan chan nu ani angin kan cham tlat tur ani a thla thlam lo tur kan ni asin le ma che atir kha chuan anu le pa in an khar khip ve tlat bokatin ni hun aliam zunga Christmas po kan thleng ve ta reng mai nanu ni le ve ni te pon an kor thar an ron ha chwaka min ron som lai chuan kalo in siam zo ve cha bok ovuli chuan lo ho me su in khom ba na thla kan la don nya ati a kan chwak zui ta ngal bok biak in kan thlen chuan kor thar nen kan in tok siawa remra ta po ka hmu Christmas mang tur an kholama alo ho dai karin nen heta alo om ve reng chu ni in va moi ve ti in min lo nu i varvara nang po ichelo lutuk ti in kalau nu let ve varvar biakina lutin kanjaya mitin mai chuan tharau pol tharna an change mo ti mai turin an lam so chawa munom thlir takin ka thlir zai pol an zaya an thiam ka ti tak
nu ho le in hallelujah an pe ol lova patling chen khat pon ding mevin an ron zom ve bawk in khom ban chuan thla an la sap sapa chen khatin chung ko kimin thla an la a chian ho le nula tlangwal te pon an la ho nak nak mai ke ni po kan chian hovin kan la ve a uvuli hovin thla kan la ve le a chumi nuwa uma ma chuan min ron kavin biak in chunga chung ko kimin thla kan vala ve bawk chunu chu in khom pe to lovin kan ina kanom khom mai maya sanga po lo leng ve in kan ti ti bor bor hlom kumhlui thla jan chu ar ka ngang u sanga chuan ati a ka chan te pani po an phur khop mai tlailama chuan kanu le pa jai khom na lama an kal ve du awangin eirong ka bolanga ya len chwa ve chu ka chak tak tak ani sanga po chu leng bik lovina omrenga a phone ero arijing hle thung in nga ka ngai miao chia len ve acha karina wangin leng turin ka ti a achak lo thu choi ma se amit menga chuan achak ti ka shereng kal mai mai ro zana ilo leng le don nya I chan te pon an ron khol ngun em che kha ka ti a ka han lang ve zoyanga ka hotlang nga lang ti in a thauna la min ron panin anui var bok lum ka ti awangin ka thlan atla dewa meibula omreng chuan thlasik po hi avot tak tak lawani hi ka chutna bulte a dingin a ron chu a kalma voi khachia ati in min fob zewa tu ma an om lo bok ati in ka kham lawania ti in pangchang deuh chuan ka lo om vela nui chukin kham khop lo ka pek che chuan min hne palang ati a ading nul nia makti de win ke en hu a ron hoile tin min nui var ka ti mai ni kha ti in rang deuh hian ron kun hiama ka biang ton adomin min fob ta vong mai ka thei ang tokin ka chang let ve a akutin ka ombor vel azu dry ti ka shat meu chuan ka tho arang to khop mai thla vatin ka in la shanga okhur darin kal to ro ka ti a makti mel de win min lo en nui lui chungin ka en vata I chan ten rei an lo ti to ang che ka ti a ner nang chungin a chuak nu mai kal tlang pui mai chu a chak le ti ka shemaya ma se ka nar na aza thiam le min swal lui lo chuan ama karin na ati zwal thung zan rei hun do na ka chung ten ron ho khom chap chapa Christmas la hi chuan same reng ani boka anuam ka ti chokme siam te hi anuam bikin ka sha kumtluanin ha takin na sang an thoka ha dam la hi chuan ma ni chak zong hian omila ma se thil poi khoi lo thungila a chamai zana chuan in sang chang to ka u te ho an ron leng khoma kanu te in khom bang po an jai khom ve ta lo anin rot phur zela zana ria khoma zinga choi khom an rota kan phur tlang khop mai sanga ero ka u te ho an om ve ka wangin a ron leng du lawa ke pun ka u te om chap la ya in leng ne kha nuam ka ti bik lo an chian hovin an lenga kanin tek zeu bok chhuata mutna siamin kan mutlar dula nau pang deuh hola chu an la in ban lai bok kan nui le dar chin hetiang reng hini se nun hi avanuamin avahlim omdon te lul em mi in Christmas an nga hlel em chan chu he nge hi alo ni don hi zinga chuan satho khomin mak paho an chelai laya keiro chu Christmas sa chan turin uvuli ka zuya ufaka sa chan chu uvuli chuan adom saka kein sanga ka dom sak ve bok kan khoti dan te hi anuam ve mai china nia ko pui nei lo le ngai jong nei lo te po anin dom sak lian niam zela Christmas bawra ki chu anuam viau zel engkim mai hi avul chuk maya lali chwa kha alo piang lawang ti ka lau ngoi sa kan chan lain patling chen khatin dula ho an lo fiama anin rak teng tung hlom boka kan nui le war chen Christmas kut tu ka sa kan chan hi chuan in chewak chi ani lo kanin fiam na sa theisia kan thom no wi vak lo hi ha ila fu ber mai sa kan chan zo chuan kan sil fai le a bela khungin fatu howin an lo chuang ka ya chutiang kan zo nu chuan kan ho ve chau chen in kan thlen chuan chu yen lo pe fil der tu a sarim kan nam dewa wangin uvulinen chuan kanin bua le te phut kan zo meu chuan no pang ho chuan chon lo e der tu a anril acham to viawani karing trong chai na kanui na manga chumi noa e siam kapuya ka kilve meu chuan an puan wal to ka elai mekin dari khun son tlai ani thu an ron puanga hei hi chu kan ti ve dan reng ani
ni kum lam phei ka chuan tlangwal awang then khatin Christmas bawng an lo thuk ro a an lo thlung het lo deuh nge ni a chhuak hlol le ngal an zon na lama an tlai ta phiana alo har tha phian bok nen bawng zokin min ka ye ti in an dura ram hnoi an in lai video te po Facebook lama a viral siam khamo ka ei puar nuwa kan ti fel zunga engkhom tura in siam zui ngalin kan ol lo khop mai kan in siam mek lain dar ri a kan naute ero anu in kan lo shwaya nge ati awangin an pa ina poma an hmu nom ve khop mai uni hian nau pai ve mek boka gp ifanen kum khat chuak an ni don mele in khom ka chak chan ber zaipo amoi le viau mai in khom ban chuan gp iteina len ho kan rota ka chante pon an lo tum sa ve reng ani ome an in kan thlen chuan khom ma che ana tui alo in meka tui ati mel khop mai ni asabok nen khom ma tui chu play liam puya kan thi chuaka acid tel belin kan ti thaka thantla zoi khopin kan hop tak lui kha tlai lama chuan roi che ma ti in kan leng chuaka gp ipo atil ve nge thla ti la hovin kan hnim tlang dar khop mai changa iro kalam humya lawa ka text achang hek lo ka ril ro akam renga are de umak chuan ka ngai ati thalawani pola kan chut lain ngo chunga changa sangale sang ron chuak lai chu ka zumhu a ka en pho khop mai en ti amber ve ni chuan lo ti ngal chat renga ani pon miron mu ve chia bok ka ngai bel de nge an phuzukin ka nge sang inge kha pa nen khan in ti kan hnung lam chu kan hoi rual chapa ramdina alo ni sang I chu ariat koi vel mai maya ka jing hlel tul bok nuam bok ka ti ve to lo engma kan ti lo in ngai ang khan kan lo ania sanga chuan ron ti a ma serin har cha ka ti thohokin ram nun sang nang kha ka jot lo che ramdina chuan ati chang foka sang ero anui suk thung me la mai chu ka lai rengin chim ala chuangam nia kan bul an ron thlen chuan sang I chu ramdina chuan a kai phar lopa akal pui nal mai leng ve ang miang min nui var chungin sanga chuan ati a awa jam lo ham tak chan po ka chang pe lo thau chuakin ho ang u ka ti a ka chan te pon an ron thau ve sap sanga chuan min kwai her soka zongnun moi in bia ang ati a ka cha chuak ngal ringot min tharo ati in ka tal ngala min la thla du der lo le ngal kamit tui atling pam ti ka sia ka mu phe de uraya anania ka ti chuan zoi muangin min thla a ingai ang kha ani lawania fia fakhia na ti bok engtin ma ka chang le to lo ka cha chuak e mani gpt na kan luta choya hun thu an ron pawng ngal mai bok ka mai phi in ka va chapa ka va in du lo tak ka jil ru an atlat ka chante po chuan soi turan shilawaniang an ngoi thap mai choyan ti to sia kal photang u veni chuan ati a ngoi rengin kan in zui chuak sap cho kan do zawa mijing om ka pe lo awangin gp te ina kan in choi luta ka ngai tuan a boy nuai mai engtin nge an ni khan omang sang khan eng thu nge a soi ve anga ramdina khan engtin nge angai ve ang engkim mai chu zo na hlir ani a sanga chu in soi fia se ka du ka oi kherangem ka shi chuang lo kan eina vel kan ti fela a hming lekin ka ei ve ani bere gp chuan xiaomi tm min ti a kanui top diktak chuan xiaom ka ti a kana tak zet ka lo du man hle po ani ma na nun hi zerlai pakhat ani a ani na taka chuan nuna zertur tam takara chuan subject dang hi kan tel ve mai zo kani natna le har satna te hian min zui renga hlimna le hmangai na te hi chu akara lo tla che ve mai ni in ka sia khovela hian har satna le boina tam tak kan kalpil tur le kan ma chon tur ya ve renga hlimni rei lo te be se hian nun hi kan thlela a thleng ve ma na tia kan du thu sam te chu be se na nen kan thira be ma che chu be se na chu nei lovila nun omja le hlutna hi kan po phak don si lo atile a dik ka ti
kan eina vel chu ka chhuah pe lo awangin nanu ni le veni chuan an dah thla a gp te ina chuan kan pahnih in kan om thung be cheina hi mihring hruai kal tu ani a atel lo chuan nung reng chungin kan thi ani ma se chu be cheina bawk chu min tina tu ani le angloya be che lo tup tur be cheina hian min tina a eng hinge be sei tur te la thliar shan thiam har chi sing nun za thi zong angai to thui pe le a soi thiam a piang tan a ha thlak mai alo ni nanu ni te thom kan sha a ma che an rualin sanga chu aron tel ve tlat min en wangwanga soidun tur kan nei ati sup ka thian te chu ka mit mein corona engma an soilo kalro a cheber emo a thazok po thlingdon che soidun tluk om chuang lo gp chuan ati a kati chung zong khan alo wa in ngai to puitling bik tak sing nun hi amma ka ne har chatna te hi puitling zo ka min cher tu alo ni a sheringot ma ila kan ton si lo chuan kan shat na te hian kan nun a thlak danglam thei tak tak si lo ni e kan in ton har phot mai hi pathian jem ruat zok alo ni ma na le kan in zui chhuaka kan school lamin panpui ngal char char school nung thing hnuaya chuan min thutpuia I thin ri mem ni ala ron ti cheu kalanda hian a hrilfia tok lo em muni ka ti engma ka soilo ka ngoi kara kaldai mai te chu ka du ka sha tum ang engma sei chuang si lo ka thoha ka min lo envat ke ma in khata khan ka kala biar ka ina ati chuan ka melvat min lo en ve a min nui var var mai engma kala soi du chuang lawa ka nui le du chuang lo bok ente thinjim to lote aron ti le dai a soi zom do ni moti laya I soi tur I soi zo to chuan ka kal don ti in ka thau chhuaka ka kuta lo chelvat thuro kala soi zo lo ati le angloya ka du mai mai to lo soi vat ro ti in ka ding lui tlat ha thlak ti mel je chuan min ena a tho hak bok sang sang le ruat fil an ron lang ve hlula khata kha chuan thutna tur om ve kha an ron pan ve anyang ka ti mai ati le a ka beng ka do ta deu ka ngoi reng wang chuan a soi zom le a min ron mu chuan mak an ti mel khopa enga ma ngai du lawin ka biar in lai chu ka chhun zoma ruat fil chuan tu te emo I thlimani mo ti in min ron nui var vara niamole ti in kalo chang maya an ron thu ve a khuya changa an ne nge ka shebik lo biar an ron king ve a ati a min mel wang angoi reng ta ka wang chuan ke ena min lo ve mel wang mai chuan enge ka ti a nui sukin an in zo cheng ta chi lawa ka in puya ruat filika achung tin an ron khola man mo de vina tlan ho a ke ni chuan in zo lo in kan ron chho ve ta ani min jing ro chu bak eng ma thleng lo ngen ngol de chuan ati a rin tu nge rin lo tur po ka she thiam lo ka in rin lo lai chuan min kwai her thuta min ron fob ringot mai ka in la sang vata thin rim zet chuan ka mel bok nui sukin min ron fob lui le nga tani chu ka wangei mai tak in la sang le vatin a hmaya chuan ka benga thip che thian ka mel ve kha mitmeng sha thiam har ze ta bin melin min ron fob lui le nga ta in lak shan ka tumpo chuan ka thei to lo ka hne lo ani bere ka thei ang chuan talin asam te chu ka ke ka ham de unok nok bok min thla thuta du tok ro engma thleng lo ka ti kha kamita tak min enina ti a muang changin min ron fo pa engtin ma ka ti lo ka dan po chu ka she thiam to lo ti dang lamin ka ni mai hian ka sha min thla le nu chuan ka du che zonun moi ti ina kiai suka min fob le ze ubok a mui chu ka se sak chak tlat ani chu noi varvarin ka fo pa in la zei tak hian a mui hnuai lam chu ka peta ka che thut mai chu a ya tuara ka dara na devin ron merbok ka thla hle nu chuan le lam huina chila chaka annalu tuk ti in rum deuh hian min ron mela ka romol ina in shumol mala zawak lo hian ka lo nui a thin jim mel khop mai a tho nu la pen ni vela pen nuwa ading chuta ka lo en reng lai chuan hoi po ron hoi let lavin kalang atia ati taw ve de we moni nui varvarin a hnunga chuan ka zawng kaya pangchang che ta be chungin min po chho ro ka ti a engma choi lo chuan min chel ve mai bok
school kot kan thlen chuan min dah thla a hmui chu a dom le thin khoi mo ka lo enang ka ti chuan le lam a hoi mak thung ti lui ka chak deuh thlata wang chuan run hoi ro ka ti chu ka ti vin hlaka mui hup chu chu chung chuan hring ei ang mai a ron tia ni chu cho po por khop ko ei theilo ka rila trama ka ei angai lom nui hak hak chung hian ka lo ti a rum de vamin melin akal zui nul nul mai nui varvarin ka zui le a sanga ram nun sang ho in mu ang ka kham lo ania angei thei tu ang ber chuan ka vati a akal chak chot le ngal avanwa mai mai tak ka khongai ta deuh chuan abana vako in adara ka beya ti pal ti in ka nui varvar ka dara min lo ko in kan kal dun ta a hmui chu a hub le zuk zuk thien tlanga chuan kan thian ti ho po an lo om tu a chutia an lampana kan kal chu min lo nui varvar bok limlai ni te hi arei lo ani pu in kan hlim chung na na chuan nuam ti taka om ka du ka ngai to let le chang po a ka nui pui thei tur hlim na ni che ti hi ka du ber ani ram nun sang chu ka ena a hmui chu ka lo che na dewaniang a khoi le chen na nu ni la chuan a lo hmurang khopa ngati ngei hmui kha makti mel deuh hian a lo ti awa zo thun lo mai mai tak min en zuk zuka engma soilo ma che an che thiam aniang an nui varvar hlom mai ve ni chuan engcha in nge be chia iwa khem na se neu no ve a lo ti le a ram nun sanga chuan mulukol tin siam de win min be lo mole a lo ti peka mulukol ni chu ka du teulo ka thian te la chu an nui war le ngala rum de win ka mela mulukol min ti elo lom lo mel deuh chung chuan ka ti a tilave thu ro zai dam nun ne mi ani hi nang ai zai dam an lo ner sak pa hian ati a anara ka watoi chakle sham kha min ron ko atum chuan ka lo om chona mulukol tin siam le hmui zum deuh ima chhon du lo chuan lo hnai su ka lo tia nui vor chung hian nang chu thu ro ka ti che kha min be tu ka lo mulukol ka ti atia kala ti taw don tho tho thokala haka a bible chang shat ve chunem moni aron cham vela o ka chuwa lungpui ke karami khan chhor do om i omna ata lo chhuakin i om min sha tirla i mel min mu tir foro i o chu amoina na chi a i mel te la chu atia a she to lo nge a to dai ala cham dik lo na samai bok sia enge ka mel chu ka lo ti vat nui sukin min ena acha chia aron tia ka nui hok thai ani po bang chuang lo chu tiang chuang christmas chu kan mang liama atuk chu christmas clip nan bol an pe dona bonglo anin chu don ani sai lawala in sing nun hi ka don chena limthla yang ral mai tur sumle san na kan hi leya kan dam chan tur em ni le alo ti kha kanin zo nun fo acha in ka sha limna te hi kan bul hnai maya hian a oma kan be chele du thu cham ram lam kan pan lutuk na lama hian kan bul mai hlimna chu kan mu kan thinin ka she ve chen rual pol lo hlawin na kan thoka rual pol lo le kin kan boy le ang loya hei hi sing nun man dan tur ni in ka shelo ama chu ringla ama na ti ve kang ti ringot mai po hi ring du ila chuan nun ha dam na avani don em na chu tho tur ma che kan bul maya min hwal vel tu te hlim lui le nui pui man lo le hlim pui le nui pui man lo le ka khu chakhian omzia anein ka shelo atu ka chuan me chia po kanin khel ve dona wangin kanin thlak na turte kan keng cha ve a changa chuan mi ron somin nanu ni le ve ni chu kan som koi ve le bok field kan thlen chuan an lo om lui to nau pang ho phe chu tam takan ni waiting set kan nei lawa wangin field chira chuan chepolin an zara mun le la ya an zar sanga chu in khel ma satur ani awangin in siam ngal mula sport live vel kha chuan a thiam khopa ma che tun chu puitling tak chi nga a khel ve to don ania enge mo an ve don ni kan kwa hi kan van ne ya thingtang khwa rawa po thashui nei thapol ta kan ni ve in ka sha a chan po kan zon bi ka phei hi chuan thingtlang ve kan oma exer an lak that ve deuh hi chuan an ron champion ho ja zel exer kan lak lo chum po hian an tharum wang liao in an thleng sang je in ka sha sanga te chu anin khel ta a mu nom takani
puitling zinga po alo duai to bi khau lo atlan chak em a dok zok zel mai ani a u te ho hi football thiam an ni ve reng bawk goal khat a thun phei chuan kan lo awring khopa kan bulami te ho la chuan min lo aw pui ve zel bawk first half ang khel zowa kan bul alo thlen chuan tui ka lo pevat a thlan na sa em le ngala shuk sak mai kanap second half an chan le a sanga te lama mi in a pet goal le ngal pang mai le lam chuan ron nor ve hle ma se an hne zo talawa midang anin khe ve le to do na sanga te nen chuan vurlein in khel chu kan en tamai mai hemi te in khel zo hian meichia kan in khel ve do na meichia chu team ni chia kan uma wangin kan final ngal ani mai kan khel zoa kan khoshang hlui ti mayang tlema upato hawin an khel ve le anga chumi nuwa mipa achak lo ve anin tum le anga chuan final ani to mai kanin khel huna thleng ve a ball chu kapet kang zo ve der lo aru em zuya ball omna lampia nga chuan kan tlan khom so zela kan la chak lo zui le ngal karol ngal vek ti lo tur ka lo ti ani putar ho in khel po chu nuina tura tam khopa anrel ru chuan ti dan tura she chi an taksai na phato chi lo chu nui za thlak takani mi pati min pathum na an zonga khwa po aniam ve rui to sanga te chuan chaka wangin final an lut ngal kha ania karila tram ta hle mai thil vai lokang u sanga chuan ron ti hlau karil ru te chuan iti harlu tuka kalung oi lo che pani kalau ti vela karil atram to boka chana plate khatle paratha pathum le thingpui no hni ka e zo vek ki ain na nun le venin an e hnem zuya sanga pek turani ti an sha ta wangin an e lui ve deuh nge mani final an khel don chuan ni suk chen vel ani der to a sanga po lo tlan lum ve in a phor mel khop mai uvuli ron kalin munu min ti mel sia kalo han ho mai ti ang aron tia apui ka ti lo top chu anin hne to khopa first half po a po in nor ton zakin goal an thun lo ve an chol zoka an chan le ngal ma se second half a po goal thun thei an lom chuang lo minute pek bel po a zo chep to a kan bulami te chuan penalty an pe doni an ti sap to ma se hun top don minute ni vel ala oma sanga ke maram nun sanga nge chuan bol changin a khal pheya kan chian ho chuan ding mevin kan lo awa kan zuang tor bok last defense chu sep kan zewin a khal tlanga an ho dur to mai keeper ron up chu bum zevin a pet goal ta kalom lu tuk chuan ka chian te chu ka kwa noka tlan lu awa fo nok mai kanap Ronaldo celebrate danin ron ti nge ya kawadu chiang tak em so pa chu kata ni so ti a aw vak mai ka du reilote a huna topa topna siamin best player le top scorer lo manchu sanga na donga lim devin kan hota ani jana chuan sanga lo man don lom kan rota an ina kan lom don ani a chung tele a chan te po an ron kal ve nuka an mani indoor an nei boka ei tur chu anyang nar khop mai sanganu chuan armin le saka anin khel chanchin ngot chu an ti pui perani e akha to ka sanga an fakle zeu te chu shat nuam kalau ti ve em zela hei hi ka thon thu in chan dan hlim om takani a to pa po hlim om takin top che ti hi ka du thu samani wai bol kan ei zo chuan tui ka va ina kabula lo kalin pona len chuak ve lokila aron ti a chuak ngal nut bok ka chante ka shil nuwa ka va chuaka an varanda a min lo nga kin min nui varvara zan in hian ka mumil thazwalin ka sia khuyangi kan kal don ka ti chuan a hlalo ti ringotin min changa ka rei man lo ania o ka ti chuan arsa pon lakang hlei nem atia kan chuak zui ngal khulaya chuan tlangwal ho gitar nen an zaya thla eng nuam boka anuam nge mai tlang lama min shwai chawa naupang hovin me an lo chema an me chem na pia dewa thimlai phul chunga chuan kan chuduna azial la chuakin athan zui ngal izial zuk ruk tumwang ani mo min shwai chwa kati chuan anui huka nilave kangai chi a ti pa in kamal aron piai zeu ka che thata karul te mai ania kati chuan khoi kalo metang aron tia angai lo azadu si kalo ti rol lai in me hi chu ka thei thlor lo azabok si anadu bok si min en wanga
Enge kalau tia zial hi zu ve du em aron ti ka zungai lo shim shima zu ilei duami kalau tia I koi ti in le lama hoi mak ka kwai hera fo mai ka tum lain min se le vai alo tia ka fob lo top do na mone zial rim anam le hak chin chu ka ti theilo pai te ka tia rang de vin voi thuma fopa apai ve mai bok min ran ko a zanin hi shereng to ro December ni somni pasari zan thaeng hnuaya kan pani in atia asoi zom le to chuang lo laglo deuh deuh hian to pa min ran kwai da ka hmui chu en wangin min fop ta wong mai avanuam chiang tak em ni e zan in hi ka shereng to ang ka fate bula po ka soi fo du in ka ring ka phone hmor der awang chuan kan in tha a nanu ni alonia ron horu cha min ti zonga soi ada le ngal wang chang in kan suk tha a enge machuin kan nui don le hak chen kan thlen chuan min lo en chap hloma min lo nui deuh tet le ngal nuam po ka ti chi alo ma se ka ei ve le nual tho kan eina vel kan ti fel nuwa sanga chuan min thla koi ta hloma nanu ni le ve ni thla ma cha in ato bera min thla a kan in thlen don chuan min fob le wong mutui o ati tham chia ka mwa ve zevin mutui le katia lu tura min ti awang chuan ka kalsan ta a kong khar ka thlen chuan ka hoile ta akut alo vai zeu nui sakin ka lu ta ka mai phi thuakin zan rei to bok nen ka mu ve ta ngal ani khwa awal chuan ka chil zwalin ka sha ka chereng chu ka khor chu ta sanga te chuan an champion an lom dona wangin anin lama choluyan kil ho dona inkom hlimpa in an bong lu don kha an siam dona ni ome keni chan ho chu GPE te in lama kan lenga a online ni boka kanin da zalen ve khop mai uni te nu pa po an soi danin kumthar lama in sang an chang dona ni ome ma che naw ne mai turani a an naw ne ma chuan an chwa mai ka ring lo nileng chakin kan neng boka GPE po avui to lawang chumo zana chuan sanga ti an ron lenga kumhlui thla zana ar kan an rot nge nanu ni te in lama ti ka lo rota an chuak reng bok nen anin lama ti ve to chu tha in ka sia ani ni arala December ni hnung ver po lo her chuak le ta kan khwa bi ka chuan he ni hi alim om ni leng zan khwa china achan po kumthar thingphur tur ti a hovin kan phura kan holama kong an lo bona in nga khom vekin kan thlen kim ma chu kan in fiama kan zaya kan lam chen in kan thlen vele intifain tlanga akhomi pui zong deuh tho kan kal khoma kumhlui ni hnung ber chu kan clear liam chen zan lama la kumhlui thla nan in tin deuh thoa arte changte kan kang chena ko clear zai le thom rinak nak te nen hun kan mang chena ne Christmas thing ero kha chu ka phur ve man ta lo kha ania kumthar thing ero phur ve nge ka tum to sanga chuan min ron soma em le shela in kanin chom chho ve beka nanui te pon lo om fel le der to in nga khomin akal tur om ang kan kim nu chuan kalzai kan rela mi pa ho chuan an me che chom cheu te thing fom sakin an nga nuwa an thing put tur an la ve le a ti chuan in nga khom na mun lam kan pan te chena ni sanga chuan kan pathum thing phur tur a fom ve a kan lo zon pui ve bok kan nga nu chuan kan chuak pheya an la tam lu tuk lo kan kal tlang hlawin kan thing phur chu min lo ki usak chora awang devin an lo khik tlu vela kan thing phur chu mun khata chung khom zelin a phur thabi kanom lo nan an sem ro le don ani in fiamin kan nui bok boka a chen zain an lo lam vel bok kan thleng kim ta mo ti a an kong pin chu an honga zai rwal dialin kan ho ta hloma thingtlang nun nom ve na ka ti mai khopuya chuan sa chum nan po guest te mananga ya thingphur mai tur a om ve lo awangin arem chang jok tlata thingtlanga chuan hei hi kan ti dan ve reng ani kan thlen ve le thingpui le chang kaushan me cha in min lo sem den dena kan in zo chuan mani in lam cheu panin kan in tifaya changa chuan karun so mangche ati awangin ka in che ve viau bok nanu ni le ve ni an ron thleng ma cha a ka korlum te chu an du ron ha in an ron in che ve ngal char changa ron thlen chuan kan lamhan lo dewa ni tlaman don man moru ati sek to mai kan du to ka kan in che nuwa kan chhuaka changa chuan min thlek le zuk chen
diklova omem ni ka ti la chuan anui suk zela ka ngai po a thato chia lo tlang kan thlenga lungleng fashion hian ngai te kum hlui mual liam tur cho akal mek audin jwal lovin ti chon lo sa a thenin thla an la mol bok ke ni pon thla chu kan la a kum hlui ni nu hnung ber tur le kan sha jeng tur kumpui mo chu kan thlir ve ta vong mai aliam don chuan atla don ti in an au duala a thenin video in an lo cover ve bok ni e kumin chung zong khan thil tam tak a thlenga a then te chu a hlim oma a then te chu tra zoi na tur ti ani a then tan in nei kumani a then tan an hmangai te an chan na kumani then khat pian kumani bok chung zong chu tu na kan thlir mek chon aliam pui to don ani ni alo chwale chuan ni thar le kum thar ani to anga be se na thar nen malam pan zai kan rel le to ang nun hlui le kum hlui ngai om mangcha vong le khamichina khan kan top le photanga in zawa in mutui mangcha le vek ule